Mambai khopuya hian sungman na turatamin mitin chu an buai theih ema na an thona sa theih ema wang chuan pu debu apo hi mani to ka aboi ve thei viau maya mi ei tur deliver trinin chachun deliver tu ania na chuan in pezo hle in nu pakhat elai chuan a fanu school culture chu siam molmolin a fanu awangin na athok ve theilowa a fanu a thla nu chuan a pasal rasa ei tur lan siam le ngalin nupui fel le buai tak ani ve a pasal du zong tak ei tur chu siamin a uluk thei viau maya a pasal chu thei to paduat ve in ani nama hi chuan mi pa in na an thoka meichia hi chuan an fa tele in lam en kol chu na nei topin nupui thatak ni chu meichia te tumber ania ela ipon thei top chu in a pasal lans petu tur pu debu chu ron thlengin ei tur chu an pe a pu debu chu an ei tur chu semin dorle office rang afangkwal thina ruwa sur poni se cholve ngai lovin a na arin om viau maya han rin om don lo poni se mi chachun ei ruk chu ho tham ve hle in a impur bor thei viau maya lunch box chu sem zelin pawalai pakhat sem thona office a chuan da in elai ei tur siam chu sem dokana da in ada sual pala sem hian restaurant pakhata ei tur order trinin elai ei tur siam zok achang chuak ti a hrebik lova a boi ema wang chuan tiffin chu a dokana da in an boss chu mi pakhat son chu ron hruain I pension huna I ai o tu turani hiti in son chu an mel hretira an pu chuan I ne na tang hian in zirse kadua chu wang chuan I lo boi pui do don nia ti in an hrila son hian ani na le a tho tur ang chu zotin sem laka in zir thiam chu atum viau maya sem ero chuan ngai na ngal mai bik lovin pawalai kul tak ania sona po chu atul dana zira train tum ve in chun chol a huna sem chuan a tiffin chu hongin a be seilo ei tur a mutlat mai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u sem chuan lunch ein a ei tur cha lo zok an ron da angai maya ni masela kumsom thum panga chuang alo dor thin restaurant chuan an ron thon sual ring lovin pu debu chuan bidang chachun tura pe a angai le zoka ei tur chu ei vekin tiffin chu angaya ada a pu debu chuan hon le in tiffin box chu ela I nen a thleng le to a ela I chuan en dikin a pasalin a ei tur siam a ei zo veka wang chuan a lim viau maya a in chung nu hne na alom zia thu soin a pasal hian elai hi angai saklo viau maya elai chuan a pasal do ve zelin a ei tur siam a pasalin a ei zo ta ka wang chuan an nu pa in kar po a that le mai a be sei bok sem chuan a hna thok zelin son chuan a hriat tur thul ang chu a ron zo thina sem pon thataka lo changin elai chuan a pasal rasa ho trep to ti hria in a pasalina yeilo nan moi alo in bel baka alo in chul po ve dawa sem pon bana hun to ti hria in a do kan chu a thosana ei tur siam tu te mu tumin elai pasal rasa chu a ron hoa elai chuan lo biak thattum ma se rasa chuan betra pe lovin anu pui laka chuan lung oi lo na aneya moti mai tur khopin a khosak phung chu anel om lo viau maya ela I chuan I chawem tia zotin ras chuan a chang pe lova ela I chuan ka thil siam chu tui ti em tia zotin ras chuan lan sa don lo thu in a changa ela I chu phone man san dain meiche pakhat nen english sin anin bia a ela I chuan engma hra thiam ve lovin a ei tur siam a pasalina dong lo ti chu hra thiamin angai tuana akal thui khop mai
sem chuan restaurant chu panin engwangin nge ka chalo eitur dangin ron da ti in an zota restaurant nei tu pa chuan I cha nge kha pude buwa kan pek si tia changin sem chuan pude buwa midang cho tura pe ti chu a hrethiam maya a in lama chuan ho in elai pon a eitur siam eitu chu la hrebik lovin a pasal chuan angai sak lo viau maya elai hi arukin a lungleng tran to ani ber mai sem chu no pangho chuan ron bia in an bol a compound na an ti lu char an ron dila sem chuan char tirin zan ania a thenom chung te zan ri ei lai chu mu in sem chu alung leng viau maya anu pui chu ngai tu chuakin an nu pa an hlim lai ni te chu angai tu chuaka chuti alung leng taka a om lai chuan chu chhun bok chu ngai tu chuak le in tu siam ber nge a ei hriat a chak bok atu kania sem chuan na tran le to in son chuan emaw aron zot le a sem chuan chhun chola kanin hrildonia tia lo changin na chu a thok mol mola chhun chol ni in alan chu eile antuma le kha lo om tel chu chiarin elai chuan lan si ka pasal eitura ka siamania ka pasalina ei lo ti ka hriat awangin tiffin box si ron thon kir le ang cheti in alo ziah ka sem chuan makti hle in lekha nu chia ve chu tha in a hria a elai chuan a eitur chu uluk taka siamin a pasalin eilo ma se theih top a chua ve a sem chuan elai chu lekha thon ve in I eitur hi du'a in a almah ma ti in a changa elai chuan sem chu a hming hre thein sem po chuan elai hming chu a hria a an pahnih chuan lunch box manga in komin lekha anin thon zeu mai sem le elai chu le khathon manga in kom chho zelin son chuan lunch kha inu pui na ron thon thin cheni moti in an zota sem chuan kanu pui chu aboral to tia changin elai nen chuan lunch bokara le khamangin anim bezela elai chuan a pasal om dan le a pasalin angai saklo dan te chu hril zelin sem chuan anu pui boral to thu chu an hrila a cha chhun po atok chia a al to thu hrilin elai nen chuan la in hmumi lovin anin ngai na to viau maya sem pon thatakin lekha chu athon ve zela elai pon sem chu engkim hrilin a pasal chuan a lerh san anga angai tute a hril thin bok sem chuan anu pui thlan tlo in thana ti fai ngai lo awangin alo chul to viau maya anu pui thi atang khan meichia ngai sak to lovin mani in aparol topa elai ipon a pasal om dan chu hai big lovin ngai sakna le hmangaih na adong ngai lova a pasal laka chuan lung oi lo viau ma se a pasal chu then thei big lovin ngai sak tu pasal amamo ve khop mai sem chuan an office pan le to in traffic a jam na saviau maya auto chuan kalin auto driver chuan anu pakhat le afanu an chena building atrangin an zuang tha a chu wangani traffic a jam ti in sem chu an hrila sem chuan ngai tu na thalo nein ela itanu fa anga alo ngaya an office thlen thuaya tiffin adon le don lo atranga thutluk na siam atum bok sem chuan an office thlengin chhun chol chu a huput ruviau maya pude bua chuan a hun ngaya tiffin chu ron pele in sem chuan a hnim nga lovata elai eitur siam nge ani ti hrethein son chuan I pension trap to sia engtin nge accountant thatak ani theyang ti in aron zota sem chuan taimataka na tho ani mai hun vong dikla promotion chu I hmumayang tia changin elai nen chuan lekha thon kal tlangin anim bia a sem chuan nu fa building atranga zuang thla kha an mani ya angai thu hrilin elai chuan ka pasalin min ngai saklo ema kan la zuang thave mana tia changin sem chuan I ngai tu na kha adiklo ti in anzila an pani chuan engkim lekha thon kal tlanga an soithina wang chuan in ngai na to hle in sem chuan ba chuan po nuam atitrana son chuan kom ngei tum hle in sem din hun chu lua ve nge atuma an hokonga chuan eitur chan molmolin sem chuan a chan an zota son chuan hun kanei ngai lova kong laka mai mai hi ka uyalom tia changin motor chuang pa in ei ronga bol ani ber mai
sem le elai chu in ngai na tolin son pon sem chu thiana asiam to a chhun cho atan balharing thinin sem chuan elai ei tur siam tui tak chu an ei puya son po lom ve le in sem chuan lunch box mangin elai chu le kha athon ve renga elai pon chang tha thei le in nikhat chu a pasal thom no asuwa elai chuan hnimin me chedang rim a hreta a pasal chu ring hlel le in a pasal office chu a fanu nen an pana ni masela ras chuan lo mudu lovin anu hna chuan an lenga a pasal dan chu shrilin anu chuan doctor panla damdoi an so chenga izia mayang tunlai ami pa nupui fanau chom theih an van em hi chu wang chuan do hri phot roti in anu chuan alo hnema elai ril ru hi anuam to lo ani bermai sem chuan chhun cho eile in elai chuan a pasal lerh thu hrilin a pasal chuan mei chedang laka a chak lo san thu chu an hrila sem pon lo hra thiamin elai chu a khongai trana elai chuan kalna tur dang kan nei lo awangin ka fanu hiam butan ram chanchin an zirlai mi min hril chong thina ka pasal kalsana ka fanu nem butan rama pem dai ka chak khop mai butana cheng mi hring ho chu an hlim em sia ti in an hrila sem pon chang ve in butan rama zin pui achak thu hrilin elai chu athon kir ve a elai po hlim ve le in sem chuan butan lama pem mai a hre to big lova son chuan a hlim na chan zotin sem chuan butan lama pema du thu chu an hrila son chuan a chang chuan rel dik lo zoka chuangin rel dik lo chuan mun dik zoka min da thina sin ti in an hrila sem chuan dik ti hle in kong dik hretur chuan kong dik lo hriat masak poina a hrelo bok sem le elai chu in be chho zelin elai chuan in muang miang ti in an soma sem pon lo du in sem chu an pu chuan ron kovin son hian hei ti suala nei ti in an hrila sem chuan keima ti suala ni khati in son chu alo huma an pu chuan kumsom thum panga chung ti sual nei lovin I hna I thoka a makhle mai I ti sual le chuan I pension I mulawang film khurang chati in an hrila son chu chan himin son chuan lawm thu an hrila son chena ina chuan lengin son chuan I hna chol san tur kalu a theih chuan scooter ka nei ve thei mai thei tia hrilin nupui nei mai to turani thu chu an hrila sem pon ama tlon tu son chu thataka na thok turin a fuih ve bok sem chu in siamin elai chu mu atuma elai mu chu chak ve hle in office a thlen nu chuan an pu chuan na apek ba ka elai mu lo chu thra in a hria a elai chuan lo ngak thlonin sem chuan a mulova elai chuan zan khuwa ngai tu in sem chuan a fiam vel mai angaya atu ka po la thin rimin sem chu tifin athona nima sela ei tureng ma da lovin sem pon elai chu ati tauti a hrethiama mi nupui pomlai ani wang chuan elai chu ngai zon chi ya aruat lova ni masela ani biak na sat ema wang chuan elai po chu timaya ol sam chuan a thla thei bik lo ani sem chu son te in nei na kalin a hna a chol san to dona son nen po thataka in thla in na siklama zin atuma elai po the ngil zui mai thra in a hrebok elai chu anu chuan ron kholin ipa aboral ti in aron hrila elai chuan anu te in pan ngalin anu chu an hnem ve a anu chuan ipa laka hian feeling sengma kane ngai lova ipa hian min ngai saklo bok in ngai zona tel lova in nei hi a hri omasin tia hrilin elai chuan a pasal ras chu hrachuakin anu torang chi atuar ti a in hrethiama sem chu mu nge atuma wangin pu debu a hnena chuan tifin adana ṭhin chu an zota pu debu a chuan sem office omna chu an hrila elai chuan a fanu hruain sem chu mu atuma sem te office thlengin son hnena chuan sema angai nat omna chu an zota son chuan na siklama akal to mai thei a pension to atia changin elai hril a hai tak zet
sem chu zin chuat tumin putar pakhat nen aning koma putar pa chuan tai pis pension ani thu hrilin a kut chu a om mai mai thei to lo thu chu an hrila sem chuan ela I biak kha ngaya anei man ti in hre chuakin a chena lama chuan akir le a ela I chuan le kha thonin ka pasal hi ka thenanga ka tlere hralim butan kho pui thimpu lama kan pe mang tia hrilin sem chuan pu de buat ne na ela I address chu zotin ela I chu azin bo ma mu tumin ela I chu a hmangaih to a engpo tur don se chan atum big reng lo ani